Genesis bung samli baruk. Tin Israel chu nei zong ne na chuaka bir seba chu athenga. Apa Isaka pathian ne na chuan in thoi na te hlana. Tin pathian in zana amumanga te chuan Israel chu abia. Jacob atia. Tinani chuan heta hi ka atia. Tinani chuan kei pathian ipa pathian chu kani. Aigupta rama zukkal chu hlausu. Chuta chuan chiro pui taka ka siam don che ani. Aigupta rama chuan in hena ka zukkal veanga ka hruai chhole ngei bokang che. Tin Josepha chuan i thi huna imit asiam sak don che nia atia. Ti chuan Jacob chu Beerseba atang chuan a suaka. Israel fapa te chuan an pa Jacob le an fanau te le an nupui te chu a chuan nana Faro atolai lir thona te khan an chuan tira. Ti chuan Jacob le athla te zong chuan Canaan rama an de chua. An ran te le an bung ruwa te chu an choma Aigupta ram chu an thleng ta a. A fapa te, a tupa te, a fanu te, a tunu te, athla te zong chu Aigupta rama chuan a lupui ta hloma. Tin heng hi Israel athla Aigupta rama lut Jacob le a fapa te ming chu ani. Reubena Jacob fatir chu. Tin Reubena fapa te chu Hanoka te, Palua te, Hezrona te, Karmia te ania. Tin Simeona fapa te chu Jemuela te, Jamina te, Ohata te, Jakina te, Zohara te, Kanal meiselaka a fapa sola te ania. Tin Levi fapa te chu Gersona te, Kohat ate, Meraria te ania. Tin Juda fapa te chu Era te, Onana te, Sela te, Peresa te, Zera te ania. Era le Onana ero chu Kanaan rama chuan anthita ani. Peresa fapa te chu Hezrona le Hamula ania. Tin Isakara fapa te chu Tola te, Puva te, Ioba te, Simrona te ania. Tin Zebuluna fapa te chu Sereda te, Elona te, Jalila te ania. Chung ho zong chu le aye fapa. Afanu dinai nen. Padan aram rama Jacoba afin sak te chu ania. Afapa te le afanu te zong chu somthum le pathum ania. Tin gada fapa te chu Zifiona te, Hagia te, Sunia te, Esbona te, Eria te, Arodia te, Arelia te ania. Tin Asera fapa te chu Imna te, Isva te, Isvia te, Beria te ani. Anfarnu serine. Tin Beria fapa te chu Hebera le Malkiela ania. Chung ho chu Zilpai Labanan afanu le ayi nena apeka fapa te chu ani. Chung ho chu Jacoba arin saka mi som le paruk te chu. Tin Jacoba nupui Rakeli fapa te chu Josepha le Benjamina ania. Tin Josepha chu Aigupta rama fapa Manasseh le Ephraima ania. Chumite chu on khopui thiam Potifara fanu asena thi chuan ama arin sakani. Tin Benjamina fapa te chu Belate, Bekerate, Asbelate, Gerate, Naamanate, Ehiate, Rosate, Mupimate, Hupimate, Ardate ania. Chung ho chu Rakeli fapa Jacoba arin sakte chu anni. Anza chuan somle pali anni. Tin Dana fapa chu Husima ania. Tin Naftalia fapa te chu Jazilate, Guniate, Jezerate, Silemate ania. Chung ho chu Bilhayi Labanan afanu Rakeli nena apeka fapa te chu anni. Chung ho chu Jacoba arin saka anza chuan pasari anni. Jacoba fapa te nupui ho chiar lovin Jacoba nena Aigupta rama lut ve. Athal be achuak zong te chu anza chuan somruk le paruk ania. Tin Josephan Aigupta rama fapa anei te chu pahni anni. Jacoba chung te zong Aigupta rama lut te chu somsari anni. Tin Jacoba chuan Gosen ram lam kong loko muturin Juda chu Josepha nena akal masaktira. Ti chuan Gosen rama chuan an lut ta a. Tin Josepha chuan atolai lir chu buat saya Gosen rama chuan pa Israel muak turin a hankal ta a. Tin nena ain tira a ira chuktu a reife a ir chuktu in trapa. Tin Israel chuan Josepha nena
nung dama ilo la oma email ka mu le ta ka wang hian tu na chuan du le thito roi atia tin Josepha chuan unaw te le apa chung te hne na ka han kalanga farwa ka hrilanga anena ka unaw te le ka pa chung te kanan rama om te kha ka nena an lo thleng ta an ni churan vul tu te an ni awangin beram veng tu te an nia an beram rual te le an bong rual te le an nei zong zong an ron chom vekani ti in ka han soyang tin heti hi ni anga faro na ko chewa engna nge in tho thin ati huna chuan nangnin ichia lo te hi kan thla tu te chenin kan nau pante da ta tun thlengin ran vul tu te kan ni tiang cheu chuti chuan go sen rama inom theidon nia atia beram veng tu te reng reng chu ai gupta mi te ten zong tak an ni sia